tuna kan lo thlir ho le tur chu short movie Piggy ti ani khua pu le tak maya chuan tleirol sarai chu kalin tuma anom lo nia alan awang le khua lumbok si nen chuan pula chuan in chia dai atum ta a mi tuemo anum ve ni ti hrilovin asira chuan ven chu in hunga ma se motor chu mulo chuan pulam chu apan hnai zela chen le lo te chu han tum ma se alum em wang chuan chen ngei chu atum ta a pul sir chu ron langin sarai chiat chu chulai hmuna om chu ani lo tia chiang ta sarai ero chuan ayan chik lem lo nge a mu ve lo zok tui chen tum chuan akal ta a chuti lai tak chuan tui atang chuan mipa sathat mel zet chu aron chuak hlola sarai po chu aphu chiang hle chuti lai tak chuan an sira tang chuan arwal pui meichhia pathum te chuan ron cheinom na ngalin tongkam nasadeu chuan anon lui so boka vok ini kha tin deu so tak chuan anon chaya abial pa chungchang chu asoi ngai mi lo awanga an lungoi lo thu te chu an soi vela anni la chu in ngai zon chu hnai lo an voi khat in hmuna ani bok nen ami pa jok po ashil a hayang reng hleya sarai zaklu tuk ti ngai na shelo chuan an ti du dana o chu angai thlak to lo nan tuya chuan azuang thlabura apil zui tawang wanga anua chuan meichhia pathum lo cheinom na tute an kalbo ve ta chuan mipa lom ve po chu akalbo ve boka pulmonga chuan pul vil tu ber lifeguard chu tron be in alawoma athi to nge arinom boka ma se sarai chuan mulovin engma asha ve mi alawani pula tanga aronda chuanu chuan meichhia dang ho kha a mu to lawa atho veng ta huwa ye ti a chuan chu ti lai tak chuan pul ti faina net chuan alu chu aron hling ta thut meile asama atan tat awang chuan thok harsa ti hleya athok chu acham don taknial tia chuan anjinga pakhat min chu lamin tranpui tur chuan angen ta topa ama chuan sarai le claudia te chu thianin kom ngai tak ni thinin matching bracelet te po an nei dun mana claudia pui na ngen chuan sarai chu ala tuar tuara ma se claudia ero chuan pui chu soilo ala nui khum hak zuya claudia chuan pui an hnekin sarai in thak na chu ladein chu mun chu an chua san ta deya sarai chu pula tanga chuak ngalin athom no chu alo bo dei siawang chuan atan ti ngai na omwak talo a hak lai nen chuan ho nge chu ngai ta sia chutiang ani si chuan konga chuan ke chuan akalta a midangin an hu chu hlawe mema azak box si nen chuta le tleirol rol motora ron tlan mek te chuan ron muin anon cheinom na ngala tongkama cheiringot po du du tok lovin mipa pakhat chuan anu tang chuan aron pom kol vela anua an kaliam nu chuan a hlau to lutuk chuan kongpa ngai po zongam to lo chuan kong cheng chelam chu zota a akal zel chuan konga chuan venvar ama pul bula lo in hung kha alom le to a ngai that lo na em po nei lo chuan sarai chuan akal pel ve me chuta sarai in akal pel nu lok chuan ama pula mi pa lom ve kha nim bukatang chuan aron chuak tal hola bek lian pui chu aron puta vu vu meile achunga chuan mihring taksa om niom takani ven chuan sarai aron tlan pel tia chuan sarai chuan ama pula mi a mu ve pa kha ani ti ria sarai po chu a hriala hei hleya chuta adinga ven tuk vera tang chuan sarai in thlak na te chu ron the tla thut me makati ema chuta le ven nunga tang chuan claudia chu aron dak tangot mai sarai puina chu aron ngen ta ngala ven khaltupa thilti ani ti a hri ngala sarai chuan a hlawe ema claudia te chunga atiang chuan achunga ati veng ti hlawe ema zunte a che pha hialani ma se chupa chuan sarai chu khoitumna reng reng anei lo ni na lang chuti lai chuan claudia chuan sarai puina chu a lo ngen char boka pui chu chak hle ma se a ma loka achunga athil ti awang khan alung chu a oi thei bik lova engma ti atum talawani aban chu pharin ven khal tu chu kaltur chuan a signal ta maka ven atlan liam nu chuan a thuam no te chu a hangal sok soka a phone chu khoi ngalin police a call donemo ti na kalai chuan
a headphone chu vo in hla angai thla ta dei zunia.